Hello. Thole kan Lalpan so Krista mingin sibai ke buka ceu. Pathian thatna chu. Takin atharin kan hole ta Vawiin hi Thuchah ni ni thatak mai ni khuan wa ma. Ke mai hi athar sar vek mayam. Anom em ani. Chuan Vawiin hianin Light of Hope Ministry te chuanin kum riat kum kuana akal to hial meka ni kan vilthin special home arong bolna naya tun lai ta khian ma ni chawakal chu ngai chi ni a home nau pang om ten hena arong bolna ka han nei zo te chi ani te chuan ni dangain ka push up na mun po special don MHP day ni a office naman lo chol hok bok neng ka tan rem chan raw rem chang le zela office kop tuala pusap ka han pe ya voi som thum lai ani Tuna ka sut na le ka pusap na hun po hi adang be ni Tuna hian chon ina ko ma karon ho pa in karon chukla ma sin special tak main ni danga kalati ngai mi alo na muna khan kan pusap ta ni kha anom dang dai khop mai kalom tak ta ni chon Vawiin na karon nominate tur hi kan puang nga Simeon fung Neizam ani zama kan timaya Simeon poti thawa Tuna etisia MTH zirlai me kania honrei tak kalau siat to ani rong bol tu thatak ni tu ni zel tur kan be se ani kan chuan em le kan lo ha fa kan ni Tuna hian an kholama khochak lama Myanmar lama oma Simeon zama kha loven ringla Tuna hian ni hun thlenga depression te anxiety te awareness na ya lo do ve turin push up challenge manga lo dowa chu chou na chu lo cham turin Lal Isuan Krista min karon nominate sia ilo to I lot lin ngai po karing tlat bo kane Vawiin ka Thuchah ron ken chu chanchin tha Johana zia pung som le prok chang som thum le pathum bina khawvel hian hrehawmin nom thin nimahsela thlamuang takin nom rawh keiin khawvel ka ngam ta tia Lal Isuan asoi khane Vawiin hian Lal Isuan ne to sa khawvel kan oma Lal Isuan min ngam sak vek to sa khawvel hian kanom ti hrehawmin hrehawmna le harsatna te hi kan lovin hnehtir le thina thlemna te kan lovin hnehtir le mai thina ni mase Vawiin hian hriala ka du chu Tuna I om mek na khawvel le Tuna kan chunga thil thleng mek khi Lal Isuan ngam to vek sa ni ne to sa khawvel Vawiin hian keiin hi kan kalani ti hi Lal Isuan Krista mengin lo hriam che chuta tangchon engkim hi alo ol sam veka alo nuam vek mai ne amaro chung chu nuam tak le hlim taka ma chon vek thei chu ani lo mai thei shom ti chung te po ma chon lui ngai te po ni mai thei ma se chung ang alo thlen nia po chuan Vawiin Tuna ka dai me khawvel hi Lal Isuan ka ngam ta ti min sila khani ti lo sila Lal Isuan ka ne ta ti alo puan to khani ti sila ne to sa le ngam to sa ngin lo ma chanang che Lal Isuan asoi hi thu takania ye kum khoin khawvel to thlen poin in hena ko manga te chu ne to sa chu ne lo ongin kan maronin lar mai the ma se kan ne na om tiam tu kan pathian kha om renga ti chuan khawvel ngam tu khan min din pui renga nin ti rian che chu Rinnain dai tu piang ten ne nan chang the ne ring chunga ma chon tu piang ten ne nan chang the nang point Lal Isuan ngam to sa khawvel chu Rinnain lo dai la Rinnain lo ma chon la ti chuan Lalpan hnehtu puang che chu na wang chan na da la do cham tu tilan ni nge yang chu na wang chuan mi ten tam na no ko Lalpan malsawm se amen
natna Vawiin ngam ral ram hian na ram